Awle tun tumah hian tingtang pek dan kan zir dawn a, channel hmasa zawkah khan kan dah a, amaherawh chu ka la chhuak hman lo a, engpawh nise a bul tawng ratin a aia tha zawk leh kim chang zawk khan kan zir dawn a ni. In guitar kha lo la chhuak ula, a hmasa berah chuan ka guitar hman nen hian a inmil in insiam dawn a ni, chu chu a chung ber kha number six an tia i hi a rih dan chu lo chhinchhiah ula, hemi mil hian an lo herh phat ang. Chu number 6 mil helai hi hei hi number 6 ania chumi dan chuan a rin ang tur chung kha chuan number 5 an hnuai leh chiah chumi mil chuan in lo tikhan in lo herh mil anga number 4 Chuan 3 tikhan in ti in ti hman lo pawhin in lo video kha in ti let leh mai ang a chuan 2 na chumi mil chuan chuan number 1 a sin ber umm tikhan a in milem te lah kan test ang. Kan guitar hman a lo inmil ta, guitar ah hianin A B C D E F G thleng a awm a, khang ho khanin khami hmang khan duh duhin a zai thei a, a awlsam ber D key atangin kan zir dawn a ni. D key hmeh dan kan zir anga inchhinchhiah turah chuan D key ah hian a ki hniam leh a ki sang a awm a. Di ki hniam leh ki sang a awm a, chuan a ki lai a awm bawk ta. A ki lai chuan ki lai hniam leh ki lai sang a nei ve leh bawk a. Chu chu awlsam zawngin eng ki pawn perul a ki hniam leh ki sang a awm a, a ki lai a awm a, ki lai hniam leh ki lai sang kha a awm leh ta a ni. Tichuan di ki hmeh dan kan ziang phawt ang tunah chuan a vei dan leh tih vel kha chu buai loh tur a ni. Di ki hmeh dan helai hianin helai hian hmung a, hei helai hi tiang hi fret an tia pakhat a fret hnihna hemi fret khat leh fret hnih inkarah hian in hmet ang hemi in kut zung lai hian in hmet ang a tih lai tak hi in hmet ang a chuan Hei hian a chung leh chiah helai a var awmna zawn in nghet thung ang. Chuan hei hian hei nen number three kan tih hi helai hi nghet leh ang ti khan tih hian an ta a ni. Tichuan in hmeh khanin helai hi en ta ula helai hi hei kut zungpui hi hetia tih tup hi chuanin a har ta a ni. Chuvang chuan a theih hram chuan helai hi hei ti hian a theih hram chuan ti hian in ti ang a. Hetia in tih chuanin hetia in tih chuanin hmeh kha har dawn ta a ni. Chuvang chuan ti hian in ti ang. Chuan in ban kha helai hi helai hi heti hian dah ngil lutuk lo ula ti hian heti hian hei el ang deuhin el ang deuhin in dah bawk ang a chuanin kha khan in hmeh ti nuam dawn a ni. A nih loh chuan tia in tih bawk si a helai hi tia in hmeh bawk si chuan hei a tang tuna chuan a mar chho tun a hetah koki kha a han hawl a kha khan hmeh ti harsa chuvang chuan a hmasa berah chuan helai el angin tian in dah phawt ang a hei hetian hetian in dah tha phawt ang a chumi hnuah hei hi hetia hetia ti lovin ti hian in ti nghal bawk ang ti hian. Ti hian a awm dawn a ni chu heti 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 a awm lo hian ti hian a awm ang a tikhan hmeh nuam dawn a helai vel kha tang tun dawn a mahse engpawh ni se ten intiang a chuan nichina mi sawi tawng khan hei hian helai hi chuan hei hian helai hi hei hian helai hi tikhan kha kha D key ni ta a ni chu chu kan ti liang vek khat tih hian a nia. Helai hi nia hei hi di tih chuan hei sawi tawh khan kuzungpui hi lo lang thei se ti hian hei ti hian tiang kan tuam ta chat ta tia hmeh kha nuam ta a ni kha kha di ki a ni ta a ni hemi hmeh hi kan lo zir anga di ki ti khan di ki chu ti kha kha lo zir tlauh tlauh anga i hmeh rei thiam tawh hnuah a tan tir chuan ti hian a awm ang kha kha inhmet inhmet anga in kut te hian a hei ti hian a khuar duk anga ti khan. Kha kha in hmeh in hmeh hnuah in thiam mai dawn a, chuan di ki in kan lo zai dawn chuanin eng nge awm kan tih kha a ki sang leh a ki hniam kha awm leh ta, di ki sang chu G ki ni a, di ki hniam chu A ki ni a, hei chhinchhiang di ki sang chu G ki ni a, ki hniam chu A ki, a ki sang hmeh dan G ki chu kan lo zir ang, G ki chu thenkhat chuan ti hian an hmet thin a, mahse keimah hmeh danin ti hian kan zir dawn a ni. Hemi pahnih hianin a hnuai ber leh a dawttu hemi a fret khat, fret hnih, fret thumna helai a var awmna hi fret hnih leh fret thum inkarah hian hei leh hei hi nghet anga chuan hemi hian hemi hian a chung ber hi nghet ang hei a inzawn chho vek hei hi hei leh hei leh hei hi chuan hei chuang ta hei hian helaiah zawk hian hei hemi fret hnih piah deuhah hian tikhan chuan sawi tawh ang khan kut zungpui hi hetiang ni lovin ti hian lo awm ta se tikhan chuan hetiang a awm ta kha G key a ni ta a ni G key kan hmet tha leh ang heti tangin a hnuai berah a dawt ah chuan hei hian hei helai chung chuan hei hian helai hi tikhan kha kha G key kha kha hmeiin lo zir leh ang G key G key chu nge kan tih chuan D ki sang kha G key D key kha. D key a ki sang G key tikhan ki hnih hmeh dan kan thiam ta a khailo zir teuh teuh anga ti hian a ri ang kan tih kha mahse a hmeh rik heti a hmeh rik kha in zir anga helai te kha a dur mai thei a khang te kha in zir ve ve deuh a ngai anga ti hian D key D ki sang G key chuan D ki hniam chu A key kan tih kha A key kan lo en reng tunah chuan A key hi ka hmeh dan hianin A hmeh dan awlsam berin kan ti ang a, A key chu hemi fret khat leh fret hnih inkarah hi hmeh vek tur a nia, a hnuai ber hi kan dah awl ang a, hei hi phawt a chung leh chiah chuan a chung leh hian hei hi tikhan kha zawng kha a ni. Kha kha A key kei chuan kut zungte ka hmang a, kut zungte hi chu tan tir chuan a har mai thei a, hei hi hmang ta ula nangni chuan mahse kei chuan kut zungte ka hman avangin ti hian ka hmet ang ti hian ti hian khat hnih thum number two tang hian khat hnih thum hi A ngir vekin tel in kan chho ang. Kha kha A key ni. A key chu D ki hniam. D ki hniam kha A key. Chuan D key. D ki sang chu G key. Pakhat pahnih hei hian hetah a inzawn vek. Chuan helaiah hian a G key sawi tawh ang kut zungpui hi lan a lang tur a ni. Hei ka kut zungpui lo en ila a lang zel ang. Chuan A key kha. Tikhan hetia tih leh lutuk pawh ngai chuang lo a mahse hetian a mawi tawk a nuam tawk kha a ni dawn a ni. Khang ho kha Diki chuan a pawimawh a, a ki lai kha chu kan la sawi lo ang a tun video ah hi chuan tun hemi video ah chuan in zir tur chu Diki hmeh dan chuan Diki sang Gki chuan Diki hniam Aki. Tihian tih rawh ka tih khan ang ni chutiang kha zawng kha ni tikhan khang zawng kha nia di kia chuan chuan a video leh pekah hianin a ki lai leh a ki lai sang leh ki lai hniam kan en reng vei khat chiah tawp nan di ki tihian in tih rawng atang helai kha chu a vei dang a chu buai lo tur tian chuan ji ki in ti leng a. Chuan di khi an kal leh ang. Chuan e ki kha kha lo thiam anga hemi hi thiam bel hunah a video part 2 na hi lo zir leh dawn nia. Chuanin tuna tan chuan kha zawng kha ni se chuan a dawt leh a, a video dawt leh hianin a ki lai kan en leh dawn a ni.